Shiyan kal nu chuan nuan chuan shiyo hne na chuan damdoi a hran pa a miron pe ka ngai kher lawania a han ti ania ro chuan kanau te du tak nu ber adam lawa kapuya ngai alom alo ti a nam po lo nu yin rong ka bol do na heta zanja eve nga la ti in a som ani po in lo pom vat e tur siam tur chuan akal nga la chutia shiyo a thu chu yuer khan asam sempu lo lak chu ane na wakengin pakyo thil pakhata min pui thengem ti in hei hi Mr. Tangle keima samani a khonga yin paternity test min ti sakro atie ani chuan tinge alo ti vat yuer chuan amanen hian kanin anglu tuka chuan kapani ka ring dewa alo ti a apuina chu alo ngen ma se shia chuan alo huat mel hle maya a sample ken chu a cham waka angoi deuh wangwang yuer chuan mo ti in ngen chiam ole ti in chang ta nge a chutia a ho tur pon a thleng chu a sample pe khangai to in bolhlobo ma chuan a pai ta dai atuk na anlo tholai mek chuan design department a chuan shian chu aron kala makan lo ti hle he kan si e lo kala ni hi anlo ti sap ani ve thung chuan nuan su pan ngalin engama min ngai su ati pheya nom po chuan enge ni ta alo ti ma se shian chuan I design zo chep to ti kalo shia a endik turin kalo kal naktuk hi meeting kan nei hun tur ni a ipe man ngei ka ring chuan midang ma a minti no lo sham ka be se ti in tu nei chawna hi ipa sani phot chuan chief designer in ngal do ne ti in a shil non le a I boy si a kakal le phot ange thokle ro a ti ngal zat midang an tho pui te chuan he mi song chu kan CEO hialin arun muania anin kara engi mu omani thei mai ngem an lo ti ve a chuta shiyan lo le tur chu songyan khan lo put chatin Mr. Tang naktu khian project design tur thanna nei ani do na kalo shia a ati a ani chuan izo fel to emni alo ti ani chuan azo to thule thil har ani lo thu in lo changa meeting na kanin mudonia ti in shiyan po akal ngal atuk lo ni in non chu shian assistant khan avakawa meeting ain chan don ti in meeting room lampan chuan an kala an la thlen chuan songyan po alo om ve ring to shian chuan ole kan kim tabuka ati masa zok tur chu in thu ani e ati a songyan chuan keman kalo chan nge ti in akala athil design nia asoi chu midang ma a avasho non chuan a website atanga a design ro ka ni ti chu shevekin anuya za hiala shian assistant chuan message dongin ane na chuan Mr. Deng lo thleng ti in a shil ani po chuan lova mwak tur chuan a tir chuak nga la company po na kar lo mwakin in chung lam chu an pan ta ngal songyan chuan athil present chu zawin aleta non hne na chuan mi song I hun ani e ti in avashil ani point athil design how chu show tur chuan a han chhuaka chutia a han tilang cha chu a design chu songyan nen khan ain angan lo ti hle a songyan ngei po chuan engtin nge ni thei a design chu mina ne na vain angve ani hi ti in a ring le si law midang ho po chuan an lo phun ve sap songyan rundingin mi song hei engi omzia I design hi katai copy yem ni a han ti ani chuan o copy ni lo thule athil design te chu ama ai ma a ati thule copy an omani chuan songyan zok ani thu chu alo soi ma se an ring lo songyan la in midang ho chu ne in ani hi chu mi tharani a ke chu kum thum lai design team manager ni in hetyang hlir hi ka design mang po ani ati in lo in soi thiama shian po chuan nom chu a ring hlel deu thu dikani em ati la in ani chuan engma a copy lo thu alo soya chuti anin hnia lai chuan Mr. Deng kha ron lut non ni na han mu chu alo lom hle a chutakara Mr. Deng chuan mina nangmo heta ti in apana achibaye heta designer ni ini thokem ni alo ti wata ani po in o lo ti in chutakara mi na mo ti in songyan chuan lo oi lo hle maya ma se Mr. Deng chuan
mina ani hi designer hmeltha master Mercedes noya zir chuak nga tani thu chu asoya songyan chuan lo oi lo luitlat non po chuan a hne na chuan chutia ka ni na ber in sha ta ka chuan tunge thil copy ti chu achang to nge yang le ti in songyan chu ka website te chang I copy ya engma po ti dang lam hlek lowin I ron pho chwa ka nia a han ti sak sak chian chuan songyan hne na chuan he thil hi apoi khop mai ti in nuan lam achanga mase songyan chuan min pu mai mai ani alo la ti vetlat chian chuan tuna chuan kan chui chang pho tang chuan alo ni reng ani nga chuan he company chang hian I chwa kang chuan mi songnan hi chief designer ani e ti in a puanga Mr. Deng la chuan Mr. Tang chu iwa nei le mai min na ang mi thia mi chhur theya in project po a hlotling khopang ti in alo soi diklutuk ti in midang ho po chuan kutan lo beng dara songyan ve thung chu a thin rim ngei mai a office lama le tin ama chu a in show sa chama songnuam I chak don lo lom ti in a phone la in apa call ngal pa thil shil tur che ka nei songnuam kha aron let le a fapani nei in ti in alo shil chuti lai non le shian po an lo in tok shian chuan alom puina te hlanin tuna chang chuan chief designer ini a chatta ka na in tho zel ka be se nia ti in chuan nichina thil thleng kha shareholders te khan khatia an per chiam na chan che kha chu keiman abik taka kalak lu ini wanga ni a ti in ngaidam chu alo dil masen non chuan a holu tuk chutiang mai zam chi ka ni bik hleinem ti in alo soi ve a na ka neya ka kal photange ti in anin tha chuta akal le chuan songyan le apa in bia chu thoin songlan chuan afa te kha Mr. Tangan a mu thailo nan le afa te an ni ti a sha lo nan ma kan la ka ngai ani ti a an soi chu shefu in a re ro boy nga le maya a chutna lama le tin ani chuan ka fa te pani hi Mr. Tang afa an ni ti ni em ni ti in ngai to a tho chhau zokin abulami hne na chuan ti turpoi mo ka neya kalova ho masa ange ti le tlan chu a rwala kumnga liam ta a hotela shia na mutpui na mun kha vakal le in receptionist ne na chuan in manager ka mu theya ngem ti in a zot ani point ro ko sakwat an manager po chu alo kala non ne na chuan engeni ta miss a han ti ani chuan in surveillance camera record hi en ka du'a a han ti ani chuan engtik nia mi nge ti a lo zo chuan kumnga liam ta mi ni thule room number 3606 ni in june ni thum ami a han ti chuan arei to ru tuka om to lo ti in lo chang kan record hi thlathum cha kan kol thei alo ti saka poi ka ti khop mai ati ta ka chuan non po chu a hnual le a mase manager ne na chuan ani Mr. Tang he in hotel a hian a local chinem ti in han zot mase ani chuan a local mi a lo thu in a lo chang dai thunga non chuan a ril ru chuan ani chuan Mr. Tang chu ani lo chang ti na ti in angai to a ti chuan lom thu te shilin non po a chhuaka an manager chuan receptionist ne na chuan kumnga liam ta CCTV record room number 3606 lanna lo la chhuak la chuan milo thon don nia ti in thu chu a pe ngal manager chuan office lama CCTV chu a han ena nom poron langin room 3606 a lut lawin 3609 a zo ka lo lut hi alo ni ngai to in khamichum khan manager khan akil na number 6 chu a ngelo wangin alo toy vira 9 angina om ti chu a she chhuaka shian kol vatin sartu na mai khan nula pakhatin kan hotel CCTV footage en min lo dila hotel la iron kal ngai le ngai lo te min sota mase ka shilo kan VIP inin angin ka thupa ni alo tinga zungzunga shian chuan footage chu min lo thon te ti in thu chu a pe ani po chuan ole ti in thon ve nga la shian chuan a han mu chu aruma khan non ma lo lu ti chu a she ta nga la chu mai ni lowin a chuak le songyan lu ta poisa anin pelai te chu a mu a thin rim hle songyan chuan min lo bum renga ni mo ti in lung oi lo hle a assistant ko vatin tunge kumnga liam ta khan mi shai roi ti le kharu ma mi shwai tu kha lo chui zui la
chuan song yan kha lo chui chang bok ro ti in thu chu a pe a ani po akal ngal nom nam po ho in afa te chuan an lo lom hle a min lo nga yem ti in ei tur kan siam sakang cheu ti in chawkalama chuan alut ngal doorbell lo ri in lo va en ta che u ati a an ba hon chuan shriyo khalo ni in non chuan cho ei ve nga turin alo shila yuer chuan a room lama a kai phe nga la yona po in anu pakyo kha yurenan a room a shwai ngal alo ti chutia anin nail chu alo nui vel mai maya yuer chuan report chu alo chuak tu MT in alo zot vat ani po in o ti in alo pe ma se alemani a report chu pa fa ani lo ti alo in ziak yuer po alom vak lo hle a avamak ve kanin angsia ani kalo ringa sin alo ti shia chuan tinge ipa tan idu emni alo ti yuer chuan o lo ti in ka una nu nen po kan ngai na a alo ti aruk chuan a thik hle a ani ke hi min du lo emni alo ti ma se yuer chuan o nang po kan ngai na che kan godfather ni a ma se Mr. Tang bula kan feelings chu adangani alo ti shia chuak chu non chuan alo thla Pransa na thila akal tur thu te shilin engeng emu an soye kakal ma in nang le Miss Jiang ka chi tang cheu ti in a shila ani po in ole alo ti ve maya non le tur chu en zuin katai ni turani a ti ril ru a inalu tur chu non chuan shian mu in he Mr. Tang zan in chu he tai ra do ne lo ti in lo zot ani po in lo nui chuan o alo ti yona ron chuakin I chong ka sha a ti in arun kwa shian chu uncle Tang lo leng la ka una pa pon a mu chak don lu tuk che angai na lu tuk che a ti in a kai lut le tange nge non po in an hnunga noi chungin en zuya an han lut chu yuer po in alo mu fata alom hle an chutna lama an kal pheya yona chuan tingi uncle rim chu zui inem ni alo ti ani po in kati palani kalo in ve seka a han ti non chuan he ani mo ti in alo lang ve Mr. Deng nen kan ni a ka in ngai kha angai si a alo ti a non chuan tikhan lo omro hangover soup kalo se amang che ti in chawka akal ma chuan uncle Tang thu khalo oi ru ti in afa te chu acha a chawka chang chuan chu te an chu ho chu thlir phein an patak tak ni se an lom dan tur chu ti in angai to ve na sa hle a yuer chuan a ril ru chuan kathi sen zom pa ni lo ma se engti kong zong pon kan pa ini theinan ma kala ka nga ya ni a ti ril ru a shian la chuan khonge in pa kha alo ti tu kan pa ti in shia kha a han ti chuan an ni chuan an pa ani lo thu le ani kha chu kan godfather ni e an lo ti wata a hlim ru hle ani in patak tak khonge ti a zo chuan ma se an ni chuan an pa chu an la mungai lo thu vel chu an lo soi thunga wer chuan ane na chuan patetang nangin nupui nei ve tu em alo ti ani chuan ai lo ti in ani bial nu te nei yem alo ti le ai ti in lo chang le yuer chuan ani chuan anu hi idu mai lo em ni pa ke ma ni hian kan du a han ti chuan yona po in alo zot ve zela an thu soi vel non lo sha chuan ron kalvatin aron khapa shiya ne na chuan an thu soi kha chu enga mangai du su no pangan nya ti in a shila an ni po khatyang in soi le chuan ka shemang cheu ti in ka thil semalak lo ti in a kal le ngal yuer chuan top mai lawin shiya ne na chuan an kindergarten a function a omdon thu le mi te chuan an no le pa an shwaya ke ni chuan pa kan nei ve si lawa I local thengim ati a yona chuan anu in hawange alo tivat ma se shian chuan te reng mai ka local donia ti in atiam tange nge a shian po company ya lo omin assistant chuan lo mu in report lo pe a kumngal yam ta hotel room ma ompui kha songya ni lawin songnuan zo ka ni ti chang takin a shila an fin fiana file pe ngal bok shian chuan a han ena a assistant ne na chuan ani chuan tinge ka har khan songyan kha alo om si a han ti ani chuan
songyan khan mi songnom kha alo wani ome ti in a shila shiyan chu alung oi lo hle ani mo ti in songyan chuan min lo bum ngama kha le chen ka lo ring le nga la ti in a thin rim hle maya a assistant chuan boss a na chang ka ban tir ngal do nem ni a han ti ani po chuan chutiang chuan ilo ti anga chu mai ba ka a na a design te kha chin chha turin le midang ta a copy mt keima nge in ka chui zu yang lo ti in lakhom tur chuan a tir ta nga la non company ya alu tur po songyan le anu khan lo kawin an lam hoin a han dinga anu zok chuan na beng ngal pop abyang chu adom nga la nang mi zak thailo nu ka fanu ilo te du da a diklo takin ilo pu ngama mo iwa sak thailo ve tingal bor borin non chuan song chung kwa chu jing singa in na sa hle mai ti in lo changa songyan nu chuan in zak lo hle mai inu angchia ini kha wang kha alom song family changa no chwa in ni mi zak thailo nu fa chu mai ba ka in enkol nan 13 million khat kan la pe zui cheu kha ania lom turin ni sin a han ti non chuan lo nui ve sakin in soi ngam zo ki a nangma ni wangin kanu dam lawa ram danga kan kal pha boka alo ti a songyan lo in rolin kha cha kha ani tu na po kan du le ni ti in bank card tarun phora heta hian million thuma oma lala kal ba wang cheu an han ti anui chu azale a ankar pek tum chula in million thum a ifyam thu em ni ti in pa ya anne na chuan ifanu hian kani na mina manga ka thil design ti aru a copy boka chuan khang ka design mang khan sum engzat nge ka siamin she ho lo ani nge yang ti in a shil ta je ka songyan chuan ani chuan tlemi ti ne em ni a han ti ani chuan eng tham ma ani lo chuan hetianga min ti mai the inni to lo ti hi siang cheu ati zui nga la anu chuan lo ben le atum ma se akut lo wani ne in du du min ti thei kani to lo chuan ka kyanga ka mangai omte ti na than tum le te u in chak lawang ti in a kal san mak songyan chu aril ro ha anu bula chuan engte nge kan ti ta kang ti in a zot anu la chuan ama ang boka ril ru chhia ani bok nen ti dana om mai tur thu in lo chang songyan chuan shiya nan a she ang ti ka hlau ani ati a anu chuan lungai lo turin lo shil ve thung kola dun chu han la lelama chang chuan mi sing thil poi lutuk I design te kha CEO shiya nan chui chana tan aron la vekanya a han ti songyan chu a chong hle a enga ti in avin ngala phone da zo chuan anu ne na thil omzia asoi anu chuan apui tur thu shilin ti dan ka shalom tuna chuan chan kan la tak takang tu emo ka royanga afa te soi kindergarten kal te khan an tor khopang alo ti